Pu Chairman leh Minister zawm tak Pu Nitea Saitul bialtu mla te tin Pu Richie-a Lok Sabha MP te Pu F Lalnienga State Transport Authority member te tin officer vawiina lo kalkhawm zawng zawng te Aizawl lam atanga lo chho te vawiina lo kalkhawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk zeuh a. Vawiinni hi a chhinchhiah tlak khawp mai a, kan thinlung pawhin kan hre rengin ka ring a. Helai hian a hawnna kha kan han tia heng ziak te hi chu a boral mai ang a, kan office building te pawh hi nakinah chuan tha zawkah te pawh kan la insawn lut te pawh a nia ang a. A hawngtu te hi chu kan theihnghilh vang vang mai thei a ni, amaherawh chu DTO office hi a ding reng tawh dawn. Tin. MZ09 kha a lar khawp mai a, a lar tur pawh a nia, a pawttu pawh kha a intih theih a, intih theihna tham pawh a nia. Ka lo ngaihtuah chu a pawttu ai khan MZ09 khan a la daih rei fo dawn a, mihring kan nia daih chin kan nei a, engtik emaw chuan kan lawm loh hun pawh a thleng ang a, mahse MZ09 kha chu a awm reng dawn hian a lang a. MZ01 kha tu pawh nge ni tih kha in ngaihtuah tel fo kha a tul dawn a ni. Pu Nite hi chumi hma chuan he DTO office din theihna atan hian mi hrang hrangin contribution kan han nei a. A minister nihna chuan keini pawh kan tih chawk chin te chu a awm em em a. Amaherawhchu chu kei a chhut ve dan erawh chuan he Transport Office, DTO Office kan neihna chhan bulpui ber chu Pu Nite avang hi a ni. Pu Tibe, kut ben a phu, uar deuhin beng ro. In mla hi a chhuan awm a nia. Ti lo thei loin mi a nawr ve bawk a ni awm ni hian. A lo kal a, zakzum awm deuh in nem deuh a sawi hian a mi hi a nawr na hle a ni tih hi a lang a. Mizoram politics ah naupang te in a lo kal a, amaherawh chu Mizo politician zinga tha ber leh huaisen hun hre ber zinga mi a ni tlat mai a. A an sawi khan lo ngaithla em, mahni pawh hmeltha in ti ngam kha a nia. Politician quality tha kan tih ang zawng zawng hi a neiin ka hria. Kan lamah a tang hi a chhuanawm ka ti a. He DTO office kan neihna chhan pawh hi amah hi a mawhphurtu ber a ni. Bialtu a nihna atang pawhin mipui lakah he bial hmasawnna tur atana a thathawi hi mipuiten a hriat pawh a pawimawh khawp a ni. Ruahte hnaia thu ka sawi sei lo anga 2 khat loh kan sawi anga Mizoramah hian department 50 vel a awm a. Chung department tam taka chu sorkar sum a kal an nia. Kan sawi awmzia tak chu pawisa an thawk chhuak lo a ni. Pawisa thawk chhuak department hi tlem te an awm a, chung zingah chuan transport department hi kan nia a ni. Tunhma chuan transport department hi lei bangah sum thuni nu tih a ni thin a. Bus te tam tak kan tlan tir a, kan hek a ni. Hlawkna tel reng reng lo. Amaherawhchu khawvelah lo danglam ta zel a, tunah chuan Transport Department hi Bawrhsa pina sawi ang khan Revenue Earning Department, sum thawk chhuak tu department hi a ni ta a ni. Kuminah ringawt pawh hian Vaibel chhe 60 hi sorkarin kan thawh chhuah tur hian min bituk a, tlemin kan pha lo deuh a ni. Chutiang chuan Vaibel chhe 60 thawk chhuak thei tura department a len zawng leh ah te phei chuan teila a lian ber kan ni miah lo. Amaherawhchu Sorkar tha taka a kal theihna tur atana sum thawk chhuak tura department ngaih kan ni ta a ni. Chuvangin department lian ber ni lo mai la, department lian ber hi kan ngaisang chuang lo. Kan thawh chhuah kal an ni tih hi kan hre ve kar a ni. Tin, a dawt lehah chuan he department hi hei hetah DTO office kan han nei a, dan hmangin a kal dawn a ni. Chung dan te chu Goods and Passenger Act te, Motor Vehicle Rules and Act te a awm, chung lo pawh tam tak a awm. Chung dan hmang chuan mipui kan himna tur te, kan that tlanna tur ten hna an thawk dawn a ni. Kan tawiawm a pawimawh em em dawn, kan tawiawmna tel lo chuan thui an kal thei kher lo vang. Tin, misual nih pawh an hlawh ang, khawi laiah emaw chuanin an khum te pawh an lo hlawh dawn a ni. Amaherawhchu keimahni kan in en chian a ngai a, khang kan hnathawktute reng reng khanin. Dan tlawhchhanin a ni, hna an thawh a ni. Anmahni tha tih leh khatiang zawngin hna an thawk ngawt lo. Tunah entirna han an sawi ta ila, Motor Vehicle Act te a awm a, DTO office atangin hna an thawk dawn a ni. A hmasa berah chuan motor kha registration a nei tur a ni. Motor kawnga motor motor reng rengin registration a nei tur a ni. Tin, registration a pawh kha a nung tur a ni. Indian Motor Vehicle Act ah dan a awm a, chumi hmang chuan a in register tur a ni motor a kha. A in register loh chuan man theih a ni, fine theih a ni. Tunlaiin Mizoramah chhak lam atangin Bike chi khat a rawn chhuk thla nasa hle a, vei vak nasa tih pawh kan hria a ni. Heng hi dan lo vek a ni. Kan man dawn, kan chawi tir dawn kha kha lo hre lawk rawh u. Chu chu dan hmangin a ni. Mipui ten kan remchanna a ni tih ringawt kha a thei loh. Kan duh nih chuan dan hmangin kan leng a, kan khalh ang. Chung chu kan kalpui dan tur chi khat a nia. Tin, driving licence tel loin motor khalh a thiang lo. Kha driving licence kha a nung ngei bawk tur a ni. Chu chu mipui ten kan hriat chian a ngai em em a. Passenger phur tur motor ni lo ina mi a phur teuh thei a thiang lo. Hei Mizoram ah chuanin truck ah te mi kan chuang teuh teuh lo accident ta se insurance a claim thei lo. Mihring phur tur a ni lo, mihring kha zat a chil a nih ngawt loh chuanin mihring phur tur a ngaih a ni lo a ni. Khang khan chhiat a va accident pui khan Nunna hlu tak tam tak chana ni lukhawng a awm thei bawk si lo. Chuvangin passenger carrying vehicle a awm a, taxi te, auto te, bus te chi hrang hrang a awm. Khangah kha chuanin min chhiat pawh lo tawk palh ta se lukhawng a awm thei a ni. Chuvangin dan hmangin helaiah hna an thawk dawn a, chung ang chu Mipui ten lo zawm ro tin kan hnathawktute pawh lo tanpui ro tih kha ka chah duh bawk cheu a ni. A dawt leh ah chuan transport tih chu veivahna tihna a ni mai a, veivahna chi hrang hrang a awm a, air transport a awm a, boruaka veivahna thlawhna kawk ran a, road transport a awm a, road transport chuanin motor kan an ti bik takna rel te pawh khawmual a tlan an ni a, kawng an nei a land surface transport te in a huam ta a. A dawt leh chuan water transport tui hmanga vei vahna a awm leh a. Hemi tui hmanga vei vahna taka hi kan ramah hian kan chin tam loh leh kan hriat tam loh a nia. Hriat ngaihna awm lo kan lui te a te em em a. Amaherawhchu chu India ramah khuan India ramah erawh chuanin ministry pawimawh tak a ni a. An minister pawh Sonowal a nia, Assam chief minister te pawh lo ni tawh kha a ni a. Mizoramah hian an han survey ve thin a, inland water transport han hmanna tur hi a awm lo a ni. Survey an han neih chhunah chu Garmura atanga khulai eng nge ni Bairabi thlang deuh ang thleng te khuan an survey a, lawngin kilometer thui tam tak kha a kal thei loh. Chhimtuipui te an han survey leh a, Mars chu pawh chu ram mipui ten kan chhawr theih ang tak tak kha tam takin a kan chhawr theih kha a ni pha lo a ni. Khawthlang tuipui te a lo lian tawk lo nen. Amaherawh chu India sorkar hianin chung inland water transport atan chuan lui luang lai lo chu a pawm tlat lo a ni. Kan ramah hmang ve dawn ta ila, han chaw lut ve dawn ta ila, lui lian kan ram chhungah mipuina kan chhawr tangkai tur kha a awm si lo a. Chuvangin kan rama water transport, inland water transport kan neih theihna hnai bera chu tuikhuah, dam, kan luite kan khuah a, thui tak a li a, chu chu tui tui hmanga vei vah nana kan hman theih chin kha kha kan hman theih dan chu a ni mai a ni. Kumin kum tir lamah khan Delhi-ah Inland Water Transport meeting te an awm a, chungah te chuan kan zuk kal ve a, kan hotute finchhiah naiin kan zuk sawi ve a, kan ramah chuan lui lian kan nei lo, Inland Water Transport han hmanna tur khawp kan nei lo. Amaherawh chu kan dam te tui te khua pela chu chu tlang ram an tih vangin thui tak a li a, chung ang chu kan hmang tangkai thei a ni kan han ti a, an hriat ngai loh ni avangin an beng ver viau a ni. Hetah. Kaziranga seminar type te kan han nei chho leh a, kan sawi zel a, lehkha an rawn thawn ta a ni. Kan ramah khatiang thil kha thil thei a ni em tih en turin survey team te an rawn tir ta hial a. Kan hotuten department hrang hrang a concern thei tur sport department te. Transport Department te, PWD te, Water Sport Department te, Tourism Department te, Department pasarih pariat a kaihhnawih te nen khan khutah Tuirial ah Tuirial khuaah an kal ta a ni. An lo haw chu an hlim em em mai a ni. An report pawh tha a tawi zawngin an sawi ta ila. Mahni a sakawr daiah ka kal leh a darlawnah kan chawl a. Ka sawi ka sawi tum tho a nia, zir pawh ka zir ang ka ti a nia, Sawlai Tlangdungah. Mahse an nin uar taka an lo sawi a chu. Darlawn atang hian Serzawl a tlang tawh a, Serzawl atanga Tuirial hi kawng min sial sak la. Tui kawng kan mamawh tinreng hi Aizawl aia a tlawm theihna tur retin kan hralh thei a ni. Mipui tan tlawm takin bungrua hi kan hralh thei a ni, mipuiin an nei thei a ni. Water transport hmangin khutah Tuirial khuana atang khuan kilometre 84 hi Tuirial zawh hian tui kawngin a kal thei a ni. Nipko te pawh kan han hmu a, kan han idea te kan han hrilh a, survey tu te pawh. Keini chuan theihtawp a report thain kan head office ah kan theh kan theh lut a an ti a, Guwahati ah an theh thla ta tangin Delhi ah kal leh tur tel a ni a. Chuvangin kan ramah hian khumal te te kan han chhiar a, Tuirial khawchhak lampang khua 20 chuang hianin chu chu an chhawr thei dawn a ni. Tichuan kan han kal leh a, a piah tlang a lo awm a, a ruam thla ah chuan Serlui khua a lo awm leh a, Serlui phei chu megawatt pakhat mah power pek chhuan nei tawh lo, tui khuan khuap ringawt mai a ni. Tichuan kan han chho a, hetah thingthel a hmar char tlang tlang dungah kan lo sawi leh a, an lo sawi a chu Serlui hi i hmang tangkai ang u tih bawk a ni. I hmang tangkai ang u. Kolasib kal turin Serlui thleng kawng min sial sak ula, tui kawngin kan kal anga lehlamah Kolasib hnai tein kan thleng thei a ni. Thlang lam atangin bungrua tlawm takin kan la thei a ni tih bawk khan lo sawi leh a ni. Chuvangin kan ramah Inland Water Transport kan tih ngai lo kha Helai hian eng nge ni tuirial te kan pawh dan a distance awm dan te ka hre chiah lo. Amaherawh chu kan unaute tam tak chuanin tuikawng hmangin awlsamna an nei thei dawn a ni tih te kha vawiinniah kan sawi duh a. Hei hi Mizoram tan hian thil tar liau liau a ni a. Sorkar tharina a ngaihtuah chhuah te pawh kan ti thei ang chu. A hmain khu chen a lo li leu luau tawh a, thil danga hman tangkai tumna a awm lem lo. A thlalak hi hmun hmun tin hmun tangah kan hmu a ni mai a, amaherawh chu heng hi kan hmang tangkai thei a ni tih kha vawiinniah hianin kan sawi duh a ni. A tawp berah chuan District Transport Office in nei a, heng hi sorkar ta a ni a, sorkar chuan mipui tana rawngbâwl a ni a, sorkarin mipui tana a rawngbâwlna chi khat atan hmanrua pakhat in nei ta a ni. Ka lawmpui em em cheu a. Duat takin i lo enkawl ang a, a thawktute pawhin lo tawi a awm ang a, tichuan Saitual in hma a sawn ang a, inthlan te pawh a lo awm ang a, chungah chuan hei Nitea mla hmeltha in nei a, a chhuanawm bawk a, in lo thlang leh zel a niang chu ka lawm e.